Bank account i hawng duh a, bank ah i kal hman si lo. A nih loh leh inkhuaah bank a awm lo pawh a ni thei. Scholarship lo luhna atan te, hlawh luhna atan te, a nih loh leh hmuh ang ang khawlna atan emaw pawh tunlaiah chuan bank account kan mamawh tawh theuh a. Chutiang atan chuan State Bank of India chuan branch a kal ngai lo a, mahni mobile phone atanga account inhawn mai dan a siam chhuak a. Hei hi thil awlsam deuh mai leh tha zet mai a ni a. Hriat tur pawimawh hmasa erawh chu pan card leh Aadhaar card neih a ngai a ni. Tin, kan hawn laklawh laia kan buai lohna turin nominee atana kan hman turte Aadhaar card lo inrin emaw, An hming pum, an pianni leh thla leh kum leh an address kim chang lo hriat lawk emaw te kha a tangkai bawk a ni. A hmasa berin Play Store emaw App Store emaw atangin Yono SBI tih hi download a install tur a ni. Kan install fel chuan kan hawng anga Alo tih hi kan hmet anga New to SBI tih hi kan thlang leh ang. Insta Savings Account tih hnuaia Apply Now tih hi hmeh leh tur a ni. Hetah hian Apply New tih thlan tur a ni a. Helaia check box hi kan click anga Next kan hmet ang. Hetah hian mobile number chhut luh tur a ni a, chutah Submit tih hi kan hmet leh ang. Kan phone ah OTP a lo thleng anga, Chu chu hetah hian chhut luh tur a ni. Chhut luh zawhah submit tih kan hmet leh ang. Hetah hian Yono app password siam tur a ni a, hawrawppui leh te bakah number leh special character hmangin password hi siam tur a ni. A chung leh hnuaiah hian kan chhu lut anga, tul bik thil a hman tur security question siam turin hetah hian kan hmet anga. Zawhna siam sa hrang hrang zing atang hian kan duh ber kan thlang anga, a chhana tur atana kan duh chu hetah hian kan chhu lut ang. Chuan next hmeh leh tur a ni. Thil dang kan tihsan leh emaw nih pawhin ni 15 chhungin account hawng tura tuna kan buaipui mek hi chin fel tur a ni tih a lo inziak a, hetah hian OK kan hmet ang a. Screen thar lo lang lehin helai check box ah hian kan tick ang a, next kan hmet leh ang. Screen tharah pawh hetah hian kan tick leh ang a, kan next leh ang a. Aadhaar card a kan address inziak leh tuna kan address a inan chuan hetah hian kan hmet ang a. Address a danglam tawh erawh chuan helaiah hian hmeh tur a ni. Helaiah hian kan Aadhaar number kan chhu lut ang a, submit tih hi kan hmet leh ang a. OTP lo thleng chu hetah hian chhu lutin kan next leh ang. Tihian Aadhaar a kan details ang khan a lo lang ta a, next leh mai tur a ni. Chenna emaw pianna hmun a khaw hminga kha tah hian kan chhu lut ang a, a hnuaiah hian han click a India tih thlan thlak vek tur a ni mai. Chuan next leh mai tur. Screen thar kan kai leh a, Aadhaar ami angin address a lo lang sa a, Select State tih ah hian kan hmet ang a, Mizoram tih kan thlang leh mai ang. Sub District tih hi Mizoram ah chuan Block kan tih ang hi a ni a, khua nen kan thlan zawh ah next leh mai tur a ni. Hetah hian pan number chhut luh tur a ni a, chuan next leh tur. Aadhaar a kan thlalak kha a lo lang ta a, next leh nghal mai tur a ni. Hetah hian kan lehkha zir san zawng kan thlang ang a, nupui pasal nei nge kan nih nei lo tih kan thlang leh ang a. Hetah hian pa hming leh nu hming kan chhu lut ang a, screen hmasa zawka married tih thlang te tan chuan spouse name tihah hian nupui te emaw pasal te emaw hming kha chhut luh tur a ni. Chuan next leh nghal mai tur. Hetah hian kum khat chhunga kan sum lak luh zat tlangpui thlan leh tur a ni a. Chuan kan eizawnna zawn kan thlang leh ang a, eng sakhaw vuantu nge kan nih kan thlang leh ang a. Nominee te chungchang tlem chhut luh a lo hun ta chiah a, hei hi kan hmet mai ang a. Nominee te hming te, kan inlaichinna te, an pian ni leh thla leh kum te kan chhu lut ang a. Nominee te kha kum tling lo an nih chuan an date of birth hnuaiah hian anmahni enkawltu hming kan chhu lut ang a, a hnuai leh ah chu mi kum zat chu kan chhu ang a, tichuan next leh mai tur a ni. Nominee te nen kan chen ho chuan hetah hian kan tick keuh mai anga hmun danga awm an nih erawh chuan hei hi hmet loin a hnuaiah hian an address kan chhu lut chawp ang. Chuan next leh mai tur a ni. Kan SBI account neihna kan home branch tur thlang turin hei hi kan click anga, kan next leh anga. Tichuan kan veng emaw kan hnai vai bera State Bank awmna veng hming emaw kha kan chhu lut anga, call in a lo hmu anga, chu chu kan lo hmet keuh anga, next leh mai tur a ni. Kan account hawn tur chungchanga hriat tur pawimawh leh bank in dan an zam te kha a lo lang ta a. Hei hi uluk taka chhiar chuan bank chungchanga kan zawh thin tam tak hi kan pumpelh thei awm e. Tichuan hei hi kan tick leh keuh anga kan next leh ang. OTP a lo thleng anga kan chhu lut anga kan next leh mai ang. ATM card a kan hming chuan dan tur a lo lang ang a, duh chuan kan ti danglam thei awm e, chuan kan next leh mai ang. Tikhan account chu kan inhawn fel ta der mai a, nakin zel atan he screen hi screenshot a dah that a ti chi khawp ang. Sms lo thleng zinga pakhatah khan Internet Banking User Name a lo thleng ang a, chu chu Yono kan hman chhunzawm theihna tur pawimawh tak mai a ni a, ni dangah kan la sawi chhunzawm dawn nia. He account ah hian minimum balance dah a ngai lo va, chutih rualin ATM card mahni hming inziahna ngei ang chi kha a chhawm bawk a. Insta account niin small account a ni a, chiang nuai khat aia tam tum khatah a dah theih lo va, tin kum khat chhunga kan dah luh zawng zawng kha a belhkhawm a cheng nuai hnih aia tam a ni thei lo bawk tih hriat ni se la. Hemi chungchanga harsatna kan nei emaw nih chuan comment lamah te pawh zawhna a siam thei ang a, tin State Bank a thawktute hnenah pawh a zawhfiah theih zel awm e.